Aw Vawinia Udingi chanchin tawi te kan inhmuh. Sanghnih 11 khan Mizoramah kan zin a chuan an rawn zin thla vek an chhungkua khanin a pa hoin ka pa hoin an vaiin chuan a bula awm a nuam em em a Udingi vawikhat kan inhmuh atang hianin ih mi hmangaih thei tak Mi hi a duhsakin min lei hei min ngai em em min ngai thiam em em a chuan U Dingi that ve that lutuk na chu hei thil nula ania thil te a duh ang te kan han thawn te hianin a lawm thiam em em a chuan a lawm thiam em em a chuan mi hi ngai em em a engtia kan inhmuh leh dawn. Ti hianin kan in phone apiang hian a sawi thin a, amaherawh chu Pathianin a rem a ti lo aniang khawvel a awm chhung chuan kan inhmu tawh dawn lo a, amaherawh chu vanramah te Pathianin a hun a tih hunah chuan kan la inhmu khawm ang a, ih mi a ngai em em a hmuh leh te pawh kan chak a. Amaherawh chu tun hnai hetia dam lo a, tun hnai kan hnung kar atanga tia zual a, damdawiin a awm atang khanin engmah na leh hmuh hrehawm hian a awm lo va, a chang hian hei video call te hianin uchar hian min lo hmuh thin a, nizan hmasa video ka hmuh pawh khanin a hmel kha chu hei a lo danglam tawh a, mahse muhil mai mai ang hianin ti hianin a awm a. I a van nei em em a Pathianin a Pathian remruat vanduai van nei ka ti ka ti lo thei lo a chuanin hei um englo tunge Jonathan-a hla hei engkim min hmangaih zia min hrilh nawn thin hun harsa pawh tawk thin mah ila a remruat ril ropui zia an puang thin hun thim ber pawn a tawpah chuan Lalpa a tha tih kan fiah nawn leh thin tih hi he hla hi ka Tun kar chu he hla hi amah U Dingi bikah hianin Pathianin chawlh hahdam eh hahdamna min pe ka ti lo thei lo a, enge harsatna te, manganna te, tunah thihna te, thihna chu khawvel khawvel a ngaihtuah chuan a tawp hmuk a tawp tawp a, amaherawh chu Pathian ringtu Pathian mi kan nih hi kan vannei em em a, ih he hla hianin Min chawlh hahdam tir a, Pathian thatzia a chunga a leinatna, a hmangaihna, a ropui zia a rawn lantir a ni tih kha ka rawn share ve duh a ni, ka lawm e.